Sania chu na zongin azin kual thina na anei miau lo awangin chena in tha anei lova chena in tha nei lo na chu a thlen top na apianga chun riakin na azong ve renga na chu zong na sa thin viau ma se ama chhor du tu an om thin lo awangin nol ani thina felin rin om viau ma se na tho tur a mu thei chuang lo car workshop pakhada chuan na dilin workshop nei tu pa chuan na anei lo thu in alo changa na avan baka sani hi mechanic ani ve a mechanic ni ma sela na anei miau lo awangin nei engma anei lova hotela riaman tur takngel po nei lovin kotler mun rem chang la ya chuan ariak mai thin ani putar house tak pakhat George ron langin akara chuan lu atuma tlangwal pakhat chuan ron bei thutin suam atum bok chemte chuan bein putar chu a hliama tha atum lai chuan sania kha ronin rol vatin putar chu aron chana suam mangpa nen chuan in bein sania chu achak mel em awangin suam mangpa chuan a hlawa putar pa po chu be chun zom ngam lovin atlan chiat sana putar George chuan sania nena chuan lom thu soin anunna achan himsak chu alom viau maya sania chuan putar chu a in hliam ti hria in ambulance a ko sak ngal vata putar hausa George chu rang takin an enkol ngal ani George chuan hliam na lutuk tur lovin anu puila naw pangtak Larissa chuan apasal putar hausa chu aron ngai ven ngal vata George chuan ama chan him tu sania chu anu pui nen chuan in mel hriat tirin anu pui nena chuan anu na chan tu ani thu an hrila Larissa chuan lekha poimo vel chu tifelin sania chuan kalsan mai atuma George chuan ti dingin akal tumna an zota sania chuan kaltumna em an nei lo awangin George chuan hriat chian tu in an in lama chuan leng turin asom ve bok ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u sania chu George te ina chuan lengin zanria an kil hova George chuan achan chin zo chiangin mechanic ani ti a hrechuak bok tlangwal na zong mek ani thu chu hria in George hian a hnuaya na thok turin asoma George hian car workshop nein asum do na chu lian zoga kalpui mek atum bok sania na nei lo chuan putara som na chu lo pomin an ina chuan a om thei ngal dona atan chuan George chu vantir ko ani ringot George anu pui Larissa inen chuan in melin sania chuan meltra ati baka atok che in arim tuya apu nu pui chu mel uire in apu ero chuan a mulova Larissa ipo chuan mel du viawin putar pasala ne ngot ai chuan tlangwal santra sania chu amel dan adik big low sania chu an mikhol ina chuan an omtira chena in tur le na aneya wang chuan pujor sa chunga chuan alom viau maya apu te nu pati ti thom chu ngai thla in pi ber Larissa chuan an ompui mi hang tlangwal chu an bula om turin adu vak lova nima sela pa ber George chuan na amamo baka anun na chantu ani awang chuan lom thu soinan chhortlang tho adu thu anu pui chu an hrila anu pui po chuan apasal chu nar thei big lovin an zinga mi hang tlangwal san thazet a cheng ve don ta ani atu kaniya sania chu George a tho tur na ko muin car workshop lian zok buntum mek an ni thu an hrila a tho tur na chu ko muin sania po chuan apu thu chu a oi viau maya chena in le na aneya wang chuan taima taka tho atum bok sania le Larissa ipo chu in bekhat viau ma se anin endu viau maya trongka in belo ma se anin meldan adik lo baka
an mit mengin anin kom thina Larissa ipon an ompui pa mit lak tomin thei top a chua ve a chelo dovin an in le a che vela a tei ve reng bok mi pangai tuana ti buai thei thuam chu in belin chelo zetin pangpar tui a pe a sani apon api chu chelawati in nulapa ngai atong vak bik lova puten upui thlir chu angai zong nei dan ani ve pakhat nikhat chu Larissa chuan bathlara le khabu achira an ompui tlangwal a star ema wang chuan a sexy theyang berin le khabu chu an keuwa a le khabu chiara po chuan rilru pe theilovin an ompui mi hang tlangwal ringot chu angai tu a sani apon api chu en verengin an mit mengin anin soma engma soilo ma se an mit meng chuan thu tam tak a soi ve bok zanania sani chu mu theilovin apu te room lam chu an thira Larissa ipo chu lo mu theilo ve thovin sani nen chuan anin en renga in mufo ma se an len dun arem si lova in ngai tua ve in anin en tlok thin Larissa pasal chu mu to in a pasal hi atar ve to a nu panun po mangdun to ngai lovin Larissa hi chober bula atram chol fowa putar nei chu hre omati in mamo ve riau hian a in hrebok Larissa chuan an mi hang tlangwal ompui chu a hna thona hmuna mu in ama chu en zui reng to lo turin an hrila sania chuan ka en thin cheti min hriat chuan nangpon min en ve thin ani moti in alo changa anin meldan adik lo dun ema wang chuan sa huk hun an la nei ngei arin om ani zan khat chu in puya zan ria an kil hova George chuan an ompui tlangwal chu du sakin aduat viau bok Larissa chuan an chu eina thleng vel chu silfain George chuan sania chu whisky in turin an soma chaukalama chuan vur le no la tura tirin sania chu akal ngal vata Larissa chuan amel diklo ema wang chuan in englovin an hanin englo vela ngai tuana sual an pudun nu chuan pu ber chuan sania chu ron kowin rei ativiau maya Larissa chu kalsanin apu nupui angai zonga apu nupui Larissa la in an ompui tlangwal chu a hre em bik lawani sania chuan kar hlui pakhat cheithar turan nei chu a thu in an zir chianga apu chuan anupui chu manlai kar man to tak ni thin pek atuma sania chuan nal taka cheithat atum bok pu ber chuan anupui pek atum kar chu a leitur thu sania chu hrilin sania po chuan a kar chei that tur chu nal taka a chei thei tur thu an hrila apu nupui hi ngai zong ruma se apu hian engma hrelowa anin kar po thaviawin apu pon ala ring ve hle Larissa chuan sania chu ron mu in a pasal a mangai thu an hrila sania chu alakaril rudik tak putura hrilin sania chuan akut dum vek chuan a khoi ber zowa Larissa chuan kalsan tumin a kalsan lok thei bik lova an ompui tlangwal chu a pasal omlo lai chuan khosak puin nuam an tia anin meldan adik to lo awang chuan instratutin khovel nomna chu diklo takin an chen duna an ompui tlangwal la in apu nupui a hre lova api la in uire a hre si lova a buai thlak ani Larissa chu in bual fain a in chei lara a pasal putar George chu ron ho in anupui chu aron aw vaka thilpek tur anei thu hrilin abulakal tur chuan an soma an kum a in thlau ema wangin nu panun manna konga an dos a in anglova Larissa ipon a pasal putar chu a phat san pha ani bermai Larissa chuan a pasal chu mu in sania chuan alo mel danglam le to a anupui duat a pek tur kar chu sania chuan lo siam thato in putar van duai George chuan an khal china sania chuan api Larissa chu fiamin workshop lama hian ipui kangai fowang ti in an chaya Larissa chuan a pasal a mangai thu hrilin phatsan adu to lo thu in a changa anin kara thilthleng po chu ti palani thu hrilin thlengnon tura adu to lo thu an hrila anin kara thilthleng chu a pasal hriat tir lo tura ngenin film khur taka om turin a cha voi khat an lo che sual zuk chu poyati in a in chhir ve hle pu George chuan anupui chu kar cha bi pe in karnal tak a lei saka
Larissa ipo chu lom viewin putar hausa tak pasal nei chu nuam ati thin hle zan khat chu pujor sa ho chuan zu an ina pa ber chu ruin sania chuan thon thu pakhat soin mi ho sa tak nupui anupuin a pasal a uire san dan chung chang chu Larissa om tinuam lo tur ang zong chuan an soya a soi tui ema wang chuan Larissa chuan hre om ti in amut san ngal daya pujor sa chuan zu chu in bel zelin a ruili tuk chu sofa chuan a chatha a sania chuan a pu chu amu nget thokati ria in chet lak atum le ta apu te ruma chuan lu chhovin Larissa chuan alo ngak ve renga a pasal cha thlak lai chuan uire in anin sratu ta Larissa chuan pasala nei ti reng a hre chang to lo pujor sa chuan sania chu ador siam thar tumna hmuna chuan hruain motor siam na hmun lian tak khon atuma company lian tak din tumin a hmun ma po a thaviau maya jor sa chuan sania chu fel ati ema wangin chhor chhun zom zel atum bok Larissa chuan sania chu bia in a pasalin company lian tak din atum mek chu mana tranga alo dream ve thin thu an hrila sania chu a hmangai thu hrilin a pasal chu da bodan ngai tu mai turin an nge na sania chu a hmangai zia thu hrilin a pasal company din tumpo chu an pahnia enkol chhun zom a chak thu hrilin sania ril ru chu a hne saka a pasal putar jor sa chu tha a ane zong zong chu sak an tumta ani jor sa tha dan tur chu an ngai tu aduna an garasa chuan an tha dan tur chu zirin accident angalan tir an tumbok putar khongai thlak jor chu tha tumin ruah manaten om tak an siam dun ta ani an ruah manna ang chuan jor sa chu tractor hnuai a chuan a om tangeya Larissa chuan tractor cheltu chu lo phelin jor chu adel hlum nga la nimasela sania kutpo chu del telin athisen achuaka an ruah manna chu kalfu lovin sania kut chu achil tela athisen achua ve awangin a pasal George thina chu accident satli amai mai ani lo ti chu police lamin an hriat chu mai an hlaudun hle police lam chu ron thleng ngalin an che soldan chu Larissa chuan thiam takin a soi ngal zung zunga a pasal thina chu tormel taka langin a pasal ruang chu an tra a police lam chuan George thina chu endikin sania thisen a chu ve awang chuan accident awanga thi ani an ring lova mumal zoka zir chian an tum ve bok police ho chuan Larissa le sania chu ring hlelin George thina chuan in nam hnoina an nei an ringa sania chu officer chuan mu in adop tranta zona chi hrang hrang zotin sania chu a in soifia ve a officer chuan chui zui zel an tum thu hrilin sania ngai a thalo tak zet Larissa le sania chuan George ruah manna chu an pahni in an bo zuya motor sport park ro pui tak din tumin Larissa hian a pasal ro zong zong a khom veka putar hosanei chu manhlati in nuam taka an nun man an tum ve bok police lam chuan George che solna chu chui zui zelin Larissa le sani ruah manna awanga thi ani chu an ringa kumsom ruk panga chuang to putar chu a fim khur an rin baka tractor engine tlapala wanga a boral an ring lova sani le Larissa chu mana anin pon malo dop an tumbok Larissa chuan sani hne na chuan afa apai thu hrilin police lamin an manani vai chuan jela naute nei arem lo thu an soya an follow piang tur chu jela piang lo khram se adu thu hrilin a bialpa sani ril ru chu a hne sakle a sani chuan police lamin an la chui chuak tho don ti in ria in a bial nu le a follow piang tur an him theinan police laka in pon mai tha in a ria a Larissa wangin jel tan mai po a hre to lo sania chu police ma impuangin George chu atha thu an soya Larissa chuan in nam hnoina pakhat ma anei lo thu soin George chu ama tha nge ani thu a impuanga sania chu a impona wangin police lam chuan an man ngal vata tan in lama an thon liam ta ani sania chu jela tangin Larissa chuan fapa anei thu hrilin a fapa thalak chu an thona sania po chuan lekha thon let ve in a fapa thalak chu an dil bela Larissa angai zia thu hrilin an nu fatan jel tan reng po a hre bik lo Larissa chuan a pasal sum dona chu enkol chhun zomin mi ho satak ania
motorsport park dinin Sania chu lekha athon ve renga Larissa hi miten tak ni in a pasal George kha tha alotum reng thina atira George tha tum tu kha abial pa ni in Sania khan aron chansia arua manna akal fu lawa wangin Sania chu amang tangkai le a ngai zong derin amut puya a pasal George thadun le in arai thu dot asoya Sania chu bumin jela atanga Larissa ile abial pa ero chu pon lama omin zalen takin khun an mangbok Larissa chu amputar hosa tak nein aro akhom veka Sania ngai zong der le in apasal tha nan amang tangkaya Sania chu bum le in afa apai thu in ati dera Sania chu jela tang tirin Larissa chu abial pa nen nuam takin an khosata ani